thon thu kan ngai thale dona amasa khanin birbala chanchin kha kanon soi to a tun nai engemaw hun chung jong chu birbala kan thlur deuh tanang kha karon tia ama saberatan akbar le birbal in ton na masaber kan ngai thla don ani ni puilai ania khwa alum hle maya emperor akbar chuan athian te hruain sapel turin an chuaka bandoi thlak takin saka tureng reng an mulova ni sen sa hnuaya rei tak an wa kwal vel hnu chuan an chau to in an tui a hal hlom hle to maya ma se tui luang reng reng an mu bok si lo akbar chuan local ru khonai berei kalmai ang u chuta chuan lui ong nge yang ti ka chiang e atia ti chuan khomna zongin an che chuak le ta ni chutia an kalai chuan mi pano pang thingro fom hi an lo huwa akbar chu avakal hnaya tui omna avazot ta chu mi pano pang chuan kanin bul a lui omalom local ru chuta chuan ka hruayang cheu alo tia chu thuan thria chuan an tho huai maya an zinga pazom tak pakhat chuan local ro ka sokor hnuah hian ron zuang kai ro chuan kan thleng ma thei zawkang atia chu nau chu zuang kaya an vai chuan kholam pan chuan an kalta ni akbar chuan no pang hne na chuan tungei hming tin azota chu no pang chuan azona chu chang talo chuan tungei hming alo ti leta akbar chuan mak ati hle maya chu mi hen hun thleng chuan tu man chu tiangin an bengam ngai bok si lova thin ur ang reng tak mai hian tunge ka ni siam ti in a han zot le a no pang chuan he khwami injir sang deuh mai brahmin hming siam ti in a zot ve le a akbar chuan shelo ti in a changa no pang chuan i zona ka chana po chu tiang tho chu ni alo tia anu rei vak lova chuan lui omna chu an thleng ta a mi pano pang chu sakora tang chuan rang takin a zuang tha an vai chuan tui in tur a peta hloma akbar chuan a zungbun chu pein he zungbun hi laro ngun takin en chiang la tunge ka ni chu ishe theyang atia no pangin chu zungbun ala a chin chiana a han hu chuan soitur po a helova chuta chuan lal chin chiana a hmu ni akbar chuan ipuitlin huna delhi dabara i local donia chuta chuan ka hmuang che atia a soi zo chuan ami hruaite ne chuan an kal le ta a an kal hnu rei vak lova chuan chu no pangte chuan a hming a hrilh thei ngil ti a hre chuak zok maya ti chuan a vo le tang a mahesh das ka hming chu mahesh das ani e ati lau lawa ma se atlai lutuk to a emperor akbar chuan a hre phato lawani mahesh das chu rol thar kum som prok mi alo ni veta a apu chuan mahesh mun zau zok te fanga i chua a hun ta e engei talen ti hriat chua i hming i chera hun ve to ni thil engemaw inuin a chuan theina tur che tiang che atia mahesh das chuan emperor in delhi local tura somna kha a hre chuaka ti chuan delhi emperor muturin ka kal don ani atita a thin lung rit tak chung chuan a chuak ta a kalma chuan a nu hne na lal zungbun chu pe a chuti pa chuan he zungbun hi i ana piang hian min hria chua tir thin don che nia atia asin kong chu a thui hle maya ni tam tak chung har sa ti taka akal zel hnu chuan delhi khomor fem chu a thleng ta hlol maya relote chol hnu chuan khopui lu na veng tu hne na chuan avakala a hne na chuan emperor a kotakal turin min soma chuwang chuan khongen min lu ti ro relote a kamin ka cheranga ka lo hausanga lomon thatok ka pedon chenia atia veng tu chuan a lo lu tir ta mahesh chuan khopui chunga building lian tak tak mai le moi tak tak mai te amu chuan makatin mu nom ati hle maya rewak lova chuan royal court chu a thleng ta emperor chu lal thu thleng rang ka chak ronga chuan a lo thua nizom takte chu ama sir le lama chuan an lo dinga mahesh po chu le lama chuan avading veta chuta emperor chuan miro puite hne na chuan enge khovel pangpar moi ber ti in azota pakhat chuan rose ti in lo changa pakhat le chuan lotus ti in lo changa a pakhat dang le chuan jasmine a lo ti boka mahesh chuan chung an chana te a lo ngai thak chuan angoi mai thei talova ava pen hnai dova chuta lapar hi pangpar zong zong zinga amoi ber chu ni avatia mizom tak tak te chu athu soyo wang chuan an nui ta hlwa maya emperor chuan alo khapa chuta
ani tlangwal lapar chu pangpar zong zong zinga boy ber ani iti chan i soi fia theim ti in azot ta a Mahesh chuan te reng mai Your Majesty ka soi fia theilom thomno te hi lapar atanga siam anni ti chu mi zong zong in kan thria puan pan tak te chu ni puilai hak turin an siama a cha te chu thasik lai hak turin zang tak tak le rong chi sang sang in pol chimbal ang mai te chu me cheu ta na siam ani boka chu wang chuan ka ngai dan chuan lapar hi pangpar zong zong zinga chuan a moi berani atita a emperor chu aron nui ta a chu tlangwal lo pang tak main a chan dan chu adu zo tak mai ania tungei ming khoi atanga local nge ni ti in azot ta a tlangwal chuan ka ming chu Mahesh Das ania thingtlang kho pakhat lui kiangami vai khat itlo ve to na atanga local ka ni ti in achanga Emperor Akbar chuan ni tak ka hri chuak le i local kalom hle mai hetai om thei chuan kalom ngatang atia ti chuan Mahesh Das chu Akbar ko ta mi poimo lo ni ve ta ni a fin na te a hwai se na te wang chuan a ming po a cher hle a kenin birbal tia kan lo hriat chu ama Mahesh Das nei chu alo ni ta ani chu kha zong kha kan thon thungai thlak thei ania ale peka chuan birbala fin na number 1 number 2 tiang chi te pon kala ronda mai theya chu chu in lo ngai vel le zel don nia chuan in lo le subscribe lo te nam chuan khongai mi lo subscribe sak theu don nia ale top ta